Sangka zakua somsari pahni kumania eten Lorraine tenu pahi debile kamilai tina hian muk takin anlo ti me ka an Nautelem kol mek anabel chuan harsan na tam takathen nia hria in lak bo sak tur chuan anlo ti ya he Nautelem danglam takhi an museum lama da tur chuan an keng chuak zui ta ani an ho konga hian police officer pakhat chuan lo ti dingin kong laka motor accident a oma wangin kong chu an hela ngai thu alo hriat tir motor accident na zone an thlen mek lai hian Lorraine chuan me chetla rau pakhat lo ding reng lai hi awa muwa reipon tlan le ma chuan an motor om dan chu rondang lamin thlan mol zone an thlen lai tak chuan Athih tapmuk mai motor thi chan en dik tur chuan eta chu motor malama chuan a chuak zui ngal Lorraine chu motor hnung lampang atang hian tharau pakhat hian ron bia in an Nautelem phur mek chu angai nat thu aron hril motor ma dar thalang atanga a han en chu nichin loka an tlan pel tak motor accident na hmuna boral ta me chia nge me chu an motor hnunga chuan alo thu chu ni in motor wire vel a khoi kol na lama hian eta chuan motor hon chu a tiri thut maya chu vele he pe chetlarau hi abo zui ta ani Lorraine hoi kol vel hian thlan mola tanga thlarau enga mazat main an lo thlir thup lai hi awak muwa etan motor hut an khar chi phei chu thlarau enga mazat mai loading thup mai hi awak mu bel le bok chung zinga pakhat chuan truck lo tlan mek ma atak mai hian eta chu a the phei dor mai Lorraine hlau thong lu tuk chu motor atang chuan aron tlan chuak ngal eta po chu eng tin mo alo tlan sun man rama truck khal tu po chuan makati thu le eng tin ma a control thei mi lo thu alo hril ve Lorraine chuan an Nautelem phur lampang chu va en phein anabel dol chu Nautelem satlia mai ani don hau lo ti chu a hrethiam ngal man mo tak chuan an chena in lampang chu an pan zui le ta inam va thlen chuan kau hran pui thiam hian alo ngak reng towa warren te nu pa hian heng thil Hrâng te da khom na bik museum hi na in he museum chunga hian mina zong ta phei chu lu le chua khap tlat an nia anabel dol chu uluk taka motor tang chuan la chuakin ambik taka siam glass box chunga chuan da lutin kau hran pui thiam chuan bible thu te cham nanin chu kong khar chu an khar zui ta ani he thil thlen atang hian kum khat zet chu a veile towa asin churun in thlakin an Fanu judi om tu turin meiche pakhat Marin ti chu an ruai thara paranormal case an buai pui huna ani hian alo om thin don ani Mary chuan judi chu an school lama chuan vatla in judi hian kau hran pui thiam pakhat thlarawin ladeu takatanga alo thlir reng lai hi awa muwa he thil hian a om chu ati nom chi lo wangin alo khum chu an khum tha a cross te chu an la chuak boka heti lai hian Mary chu dor pakhata hian a thian nu Danielai chuan alo bazar pui me ka Danielai chuan a thian nu Mary bula chuan Warrentina chuan lo len ve a chak thu le anin chung vel en kuala chak thu te chu alo hril ma se Mary chuan len chu alo rem titlat lo Danielai chuan a thluk chu han vorin check out counter a thok mek bopa chu midang te hriat tir vek atum thu a han soi ta ka chuan Mary po chuan a hnil ngam tabik lova hemitlai lampang hian Mary chuan judi chu an school lama chuan ava lam le a judi chu anu le pa te ei zon na wang chuan no pang then khat chuan ngai tak chuan an lo chei nom na a ma se enga awak ma chuan judi chuan angai du lem lo hetiang ang boro karvela po hian judi chuan school tran tira mu kau hran pui thiam pa thla khan alo la en rengani ti chu a hrethei boka ngai poimo du lovin Mary nen chuan an ho zui ta ani
in an thlen hnu chuan a birthday cake tur siamin Mary nen chuan an buai dun hle a heti lai hian Mary thian nu deni lai chu rong kalin anei tu ang mai chuan arun chengal phar mai an museum an thil hlui da na lama te chuan kal ngal mai te chu an tum ut maya ma se Mary le Judy chuan an lo khap thei rama mi chefing ti taka deni lai chuan an ti lai an subject chu han thlakin roller skate hi han phorin Judy chu a birthday present ta na arung kenani thu chu a hril zui ngal zat bok thiam tak le fing takin pon lama wachuang chin vel tur chuan an ti zui le bok Mary le Judy te pon lama an chuak fel ta mo tia chuan ngoi reng chuan museum chabi chu la in a chunga chuan an lut zui ta museum chung a lut fel deuh chi tia hian a pocket chung atang chuan a pa thalak lui to tak mai hi arun phor chuaka thil ni dan tur om ang chu a chiang takwar mai denelai hian apa boral to thla chu biak po tumin helai hmuna hian alo kala lo ni channa andun tak mai lawa chuan beidong tak chuan chua atum me ka heti la hian thil ri deuh rek thom hi hria in an hoilet chu anabel dol chu anda na bom chunga chuan alo che chu ni in denelai chuan aparun chana ni chuan hria in honglo tura warning an pek na po chu ngai poimo to lovin chu glass box chu a hong zui ta a hon rual chuan emergency alarm chu arun rita chiam mai si a hlau thong chuan anabel dol chu da lut le in kong khar po chu a khar le a ma se a man mo luata chu kong khar chu kal fel lovin alo chu san dai mai thil engkim mai chu apoi zota ani Mary le Judy te run lut po chuan thil thleng chu engma an la hre hau lo archo an pek pa chuan Judy le denelai chu ti dunin Judy chuan anu le pa e zonna wangin mitam takin an mu sit thin thu te chung zinga chuan denelai nau ngai po atel thu te chu Judy chuan alo hrila denelai chuan thu tak la taka lak sak lo tu le hun rei lutuk lo liam ta khan hun khir tak an ma chon thu alo hril ve bok in chung lama mek Mary chuan kong khar kik thom hi a hrele thina pi phola tanga ave en la chuan tu ma a mu bok si lo mak chu atingang mai kong khar chu ron in kik le in makati deuh chuan kong khar chu awa honga pon lama chuan me cheno pang tunge ti po ala hriat ngai ho lo hi alo ding reng mai chu me cheno pang chuan anabeli omem ti chuan alo zot Mary chuan chu tiang ang an omlo thu chon alo chang ma se chu me cheno pang chuan anunga chi anabeli chu a thu arun soi tamai makti mel takin Mary chu anung lampanga chuan an hoi phaya ma se engma a mutlat lo arun hoile de chuan kha me cheno pangpo kha mu tur ommi lovin alo bole dei to athil mu sual pal le a hria sual pal mai ni anga yin ngai that lo na em po nei lovin Mary chu pon lama chun run chuakin a thian nu le Judy te chu arun zum ve ta zo ka hetia anti ti mek lai hian deni lai chuan dar thalang chung lampanga apa alo ding lai chu awak muta makti tak le man mo tak chung chuan chumi lampang pat chuan akal zui ngal Mary le Judy te po chuan deni lai chu an zui ve ngal bok Mary chu a thian nu beturin akal zui ngala Judy chu in chung lama chun chowin chair pakhata anabel lo thu chu a han muta ma se a hoison jok chungin chuan anabel dol chu alo bole dai mai a khum hnuaya hian pepara thil loin ziak hi mu in min lo ngai toem ti hi aloin ziaka chuta thil omdan chu arun danglam chho tran ta kongkhar pui hi ama in arun inkha throya cross hi ale dingzong chun ron omin thli te chu ron tho a mau tho mai in thuam chem te keng hi ron in lar bokin chu nu chuan Judy chu tha tum chuan arun pan zui ta Judy lau chuan
cross mang chuan alo in danga a au thom chu hria in rang takin Mary chu run tlan chawa heti la hian mo thu ma in thuam nu kha mu tur ommi lovin alo bo le dai to Mary chuan Judy chu lo thlamun ve in Judy chuan anu ne na tanga thil hriat thei na danglam taka nei thu te chu alo hril ve a in hnuai lama ommek deni lai chuan file hlui to tak mai hi lo enin chuta chuan ferryman chungchang an suina te chu alo en me ka mi thi thlalak then khata an mit zona poisan da chungchang te chu deni lai le Mary te chuan lo sui dunin enge chan ning o ti chuan an ngai tu na chu an lo seng dun na samaya Judy chu lo kal hnai in an da chan te chu lo hril fi a heng poisa thir mang te hian ferryman chuan mi thi thlarau te chu pilra la alo hruai thin alo ni thalaka thil hrang hrang te chu Judy chu zotin Judy chuan a hriat ang chuan lo chang thina mi thi to biak theina bracelet te an chia ina atuam tlat in nei kor te chu alo hril fia saka chuin nei kor chu khoya nge tia an zo le chuan Judy chuan museum lama thu chuan alo chang le Judy chuan museum chunga an thil da te reng reng chu an chia le ram huai sualina a possess thil te an ni vek thu alo hrila heng thil te an ti zo nu hian Mary te pathum chuan in fiam na chu an nei chun zum le a heti la hian kongkhar churun in kikin Mary bielpa bopa alo ni reng mai Mary chuan bopa chu va mu in nei tu warrant te nu pa in leng mi pa neyam phal lo thu chu hilin thatak chuan bopa po chu akir vele mai boka Judy in TV tui taka en lai chuan a TV en lai chu aron thim ta thut mai do Canada remote chu lak mai an tuma ma se alo bo dei mai angai na chu a hrelo hle maya a thut na hnuai vel chu han enin chuta chuan alo dei mai thutleng hnuai a vek chuan anabel to kha awa mule boka chiang zo ka en fia tumin anin siam rema ma se heti la hian light aron thim ta tlat mai lau thong deuh taka heti mek la hian Mary le Daniela te chu rong kal chuakin birthday cake nen chuan an ron surprise a pon lama hian Mary hriat thei turin bo pa chu tang nen alo zai me ka pon lama an juk chua chungin bo pa chuan thil rap zet mai mu in lau el tiang mai hian alo tlan chedei to mai atlan chiat chan an hriat lo wangin chutia bo pa lo bo le ta dei mai chu angai na chu an hrelo tlang le a Judy chu amuta hun to ti hria in Mary chuan amut tira a thian nu Daniela po chu amang tha zui bo a ho konga chuan thomak pui hria in nuam chu atilo hle a museum kongkhar cha bi kha alo la kola wang chuan in thiam lovin da let le tur chuan arong kir le a in chunga ron lu chuan makdeu main museum kongkhar chu alo in hongsa huang maya a chunga ron lu chuan anabel dolan da na glass box kongkhar kha alo in hong huang maya a chunga chuan anabel dol kha a to lawani ti chu aron pungal an hnung lampanga chuan thil tlari rek hi hria in ava en chu mithi biak theina bracelet kha alo tlareng chu ni in Daniela chuan mithi biak theina bracelet kha ni ti hria in rang tak chuan apa thi to thla chu biak po atum ngal a thil ti tum chu rang takin chanin ngal rocking chair chu ama arun che in museum kongkhar chu arun ingkha throi mai bok chuta piano te chu an mani chuan an ron le in tum zui bok hetia hlau thong taka a mek lai hian apa thani ngei tura ngai thei chu aron in lar ta tlat mai apa chuan Athih chana athiam lawani thu chu ron hrilin aron hau ta chi maya deni le hlau thong chu tlan chu tumin kongkhar te chu an chuma an pot thin ma se ain hong thei tlat chi lo heti la hian bo pa tlan ho dei to nia kan riat kha lo la tlan ho lovin athil mu lau lu tuk kha check in a hian alo la bi ru ve bok chu ni in
Mary chuan an thil eina vel kha ti fel faiin hetia ti fel fai mek lai hian do kana ano da chu ama chuan arun tlake ringot mai hetia makti taka no ke then mek lai hian judi room lama chuan thom hi a hrele tatlat mai makti tak chung chuan a hankal chawa judi chu tui takin alo muwa arizai an keu chu Nautelem anabel dol chu alo mu ve reng mai Nautelem lo le Hrâng ani ti hrelovin ngai that lo ne em po nei lo chuan puan chu sin tirin a chuk thlale mai bok in hnuai lama a chuk thlak le la hian TV hi alo in on rungot mai he thila po hian Mary chuan ngai that lo ne em chu anei hran chung lo museum lama po TV pakhat hi lo in on ve le bokin heta hian denelai chuan ama le ama chu ai in mu a denelai chuan athil ton mek chu hlavin atrap per pur to maya Mary chuan TV chu han offin study room lama tape chu aron in play le tatlat mai chuta chuan ferryman chungchang an suina hi alo lai in play zui heti lai hian in chung lai te chu an ron thim le ta muk mai Mary chuan rang takin flashlight chu han la in thom omna lai vel niya a hriat te chu an chun kuala chuta hian poisa thir hi alo oma a hriat mi lovin ferryman chu abul naya alo ding reng to chuata poisa thir run tla chu en phei zelin thok le khata ama a tak me chuan ferryman chu aron in lar ta thut mai tuna zet chuan Mary po chuan a hlau ve ta trechel chulin atlan chia a ferryman chuan a kea chuan ron potin a tol hon mai a flashlight chuan han chunin a chun ve le chuan ferryman po chu mutur ommi lovin a bozui ngal man mo tak chuan judi room lampang pan chuan atlan le ngala heti lai hian judi tui taka amu hi lai chu eng thele muni hian a kere ka chuan lo potin kummong lama chuan a lo pot thla a akianga anabel dol alo omani ti an mu chuan atre chuak na sangang mai Nautelem chuata tla eng hnuaya chuan anabel dol hlim thla chu ron in siam dang lamin rampuai lian zet mai kinaya hian aron in siam ta arum atang chuan lau thong taka tlan chuakin Mary nen chuan an in atang chuan tlan chuak an tum du na an hnung lama chuan thom rak thlap tak au thom chuan aron zui bok on lama la chuan kha ui rap zet mai kha lo rum churin kal chuak ngam na chi ani boxi lo an din hun hi akhir tak zet ani an mang ang to lutuk chuan Lorraine chu bek po an han tuma ma se phone atanga ron chang tu chuan anabeli chu bek adu thu arun sei mau mai thla lampang thil chuan an chen mek ne in chu alua khat to ni ti hriat takin bel te chu run ri in thil che theile thil ri thei to phot chu an ron ri chu mai le museum lama latang mek denelai po chu lo lu ta wangin alo la khur na samai TV a ama lo lang chu in mungat phaise chu an hlau na chu a zual na sange yang le heti lai hian museum a phone chu run ri in lakatum mek lai chuan Mary le Judy chu rong kalin la lo tur chuan an ron ti ya nikhat thil thuwa an che na ina boina na satak an to chan hi Judy chuan anabel dol wang ani thu aron soi chuak tamau mai anabel dol chuan mi hring nun na ama mo thu Mary te thian thun chu a han rila denelai chuan in thiam lo takin ama thiam lo ani thu te apa tharau biak po andu luata thilati sual tak vek thu chu aron soi chuak museum atanga an tlan chu le mek lai hian Mary chu thoha wangin a buai tatlat mai Judi chu rang takin asma damdoi la turin an motor da na lama chuan akal zui ngal denelai la chu mo thu mai in thuam tharau sual khan alo la possess zui Judi in motor chunga damdoi alak mek lai hian kha ui rap zet mai khan aron ti boya ma se check in chunga biru bo pachuan a huaisa na zong chu som khomin aron tlan chuaka
kha uirap omjet mai kha a guitar chuan ron vo in chhum anga chuan a tham ral zui ta ani man mo takin jodi chu inhaler nen chuan a tlan lut le nga la Mary po chuan inhaler chu lo hi pin rei lova apa ngai le ngal thuai an thian nu denilai chu a lawani ti an khezui le bok an thian nu denilai o ngei me chuan arung kau thina ma se amani to lo ti hria in an ngei sak du lo heng an buina zong te hi a chin fel thei dan chun chu anabel dol aboma da le ani hetia mang ang le lau taka an mek lai hian school lama alo mu to pui thiam pa tharau kha arun in lar le a anabel dol omna room chu lo ko mu ma se a omna room an thlen phei ma chuan a room kong khar chu anh khar le man lau mai chu room cha bi chu han zong le ri in an mu nu chuan chu room kong khar chu an han honga ma se anabel dol kha mu tur alo to lo room thim le zau tak mai hi alo ni ya light lamp pakhathi loin khain Mary chu lutin chu room chung chu ai en kuala jodi chu room pon lama chun lo omin Mary tan chuan alo tong trai me ka kuang chunga mithi lo om hi mu phei zelin engmo chen akal nu chuan anabel dol chu awa muta anabel dol chu ama ngei me hian alo pom beta rap takani multhi ding sung chung chuan anabel dol chu avabana chuta ama vek chuan arun la aw khum pek zui anabel dol chu har sa tak chung chuan arun the chuaka jodi chuan rang takin anabel dol chu la in aboma chuan da tur chuan akal zui ngal ma se denilai khan alo dang tlat mai denilai in jodi tha tuma ambai vel mek lai hian Mary chu run tlan chuakin jodi chu arun chan man hlau mai Mary le denilai te chu insul dunin Mary chuan an hne lo ngang mai hetia anin sul buina lama hian etan exorcism a perform na video hi andel play lau mai jodi po chu anabel dol da tur chuan atlan zui le ngal akal konga hian playbook satanga kut run lor chuk hian ake chu run manin atol thluwa ma se tal chukin atlan zui le ngala exorcism video in play awang khan dinelai chu lo lut awangin alo khur na samai jodi in bom chunga anabel dol ada man trap tia hian on dimon kha ron in lar thutin jodi tlarau chu hip chu sak tumin alo bei boi zui museum chunga ron tlan lut Mary po chu lo bei boi le ngalin Japanese samurai le mang chuan alo ti boi le bok jodi chuan abul naya cross chu lo la in on dimon chu alo depa on dimonina aman be na tang chuan atal chuk thei ram eti lai hian Mary chuan anabel dol chu bom chunga chuan alo da lu ta ma se akong khar ang khar tur chu a khar theile tatlat lo anabel dol possess tu tlarau sul chuan room chunga tlarau sulina possess thil rang te chu ko khomin an mani ti boi tur chuan an ron chetran ta heti lai hian denilai po chuan ngai o vele to in Mary chu aron pui ve ngal boka har sa tak chung chuan anabel dol anda na glass box kong khar chu khar fel thei hlovin an kal zui ngal glass box kong khar angkal rual chuan thil engkim mai chu a thleng talowe mati mai tur chuan are ngal tlok mai thil engkim mai chu apa ngai le ta atu khuwa arun var chuan eten Lorraine te po chu ron ho in an thil ton zong te po chu an lo hrila jodi chuan a birthday party a chuan a thian te ho chu an rong kal du arin lo thu chu anu le pa bula chuan a lo hril heti lai hian an doorbell chu ron ri in Daniela te Bob te le jodi zirlai pui zong te chu a birthday lom tur chuan an rong kala jodi po chu alom ngang mai Lorraine chuan Daniela chu an museum lama chun ruain
apa thalak chuata lo thlau chu a pelet le a Lorraine chuan apa tharau nen anin biak thu hrilin a boral na chu ama Daniele thiam lo ani lo thu te le a mangai thu te chu a lo hril a lo ni Daniele chuan thilpui tak ati wangin Lorraine bula chuan ngai dam te chu atila Lorraine po chuan thinlung takin Daniele chu angai dam tabok lim le nuam takin Judy birthday chu an lom chun zom ta ani